Sarthli pasal tha keijing ale dar huai pathumte bungkuana ziak tu Jacob tuallo lungte pakhatin savapani kanvom thadon zuni renga eng in beina ma thleng to lovang lalle a pasal tha le khalai khon bol ni om takte po kha phur hlomula zanin lala hian belro kan pan ngalang aron tita chuta ero zol dara po chuan ti thei anei tabik lo an thu oi mai lo chu lalvet noka ero alat tlom fam kim lo hle mai ring deuh takhian ka unau khuate an la ron cha chu kanga in thil ti man hi zong in la rul don khom mai an ni chuan in an la ron halanga in nu pui fanau te sala an kai bokang in me chia te chuan pong sualanga in chana chaw hle ang min chualawani ngat zongin an ngoi mai hau lawang atia hailak pasal tha ngosa ta chuan aning deuh nge ni don ni lalpa chung thili soitak zong ta chu tu na hian ichunga kan ti thei ti hriala ikhua em kan la kai lo hi chuan phun lo te mishing hi an du ba kanor an ni ngat zongin an du pialam ram thlengin an cha chuak du mai zelania atiram ta maka arol chuaka reng mai thi na rim anamani ti a hriat thei zol dara po chuan lalvet no ka chu midang hriat tham si lo hian lalpa an thu hi zom ri mayang ti theidang kan nei chuan lo hi atia lalvet no ka po chungoi rengin akal ve ta amit mengero athi ram hle mai zan khua deuh tho in an kala reivak lo ching sek hlomin khowar nuwa an kal le maya tunril tram an soilo an kal zel ta ka ero tlai lama bel ro kot chu chuan thleng ta rammuwa chuak ma ni sela bel ro tlangwal te an thi deuh veka wang le lalvet no ka hruai an nia so an lai hlom lo boka wangin kho chung lam panin an kal ta ngala ni sukchen vela ni ta ome hailak pasal tha ngosa ta le lalvor sa ta pasal tha lal thua mate chu lal ina lutin midangero lal muala an tlim khom mur thunga ngosa ta chuan an chin fia fel fai ta ka soi zarin lal za thianga lom akim lo hle lalvet noka an ron hruai ti a hriat ro chuan a hlim hle thung mi pui po ron kal khom thuain an tlangwal te ron kir talawero an lom akim lo hle a muang leya an len lo na chin po areita ral ramathi an om po chu tur hle ma sela an ngai nei deuh to ti po an mel beisei nei lo ti hriat taka chuan a chhiar thei bok keijing ate po in thil kal mang chu chu thiam main kil khata lal thu le hla an lo ngai chang ve tari ani reilova lal za thianga po chu mi pui ma ron chuak ta bokin bel ro mi pui teu nena kan changta lalvet nokale apasal thale khon bol pani te hi nungchungin an ron hruai theita kan tlangwal te ro he nena hian mithi kholama a hruai lut ta thungani naktu khian zo choi kholam panin an chuak lenga chumi hnuwa chuan zo choi thil hlu le sal an ron hon to don ani kan chung te thita ralnan heng thil hlu le sial sal te hi ka mang dona tin helalvet no kapo min ron chimi atum ang chin achunga thleng don ani ani chung thuero kan la rel thale tura ngayang ti in chung lam panin aluta ani mi puite pon trin darta keijing ate po chu khoma te in lama chuan kir le tari in keijing a chuan zanina he khuai kan suwa samang an soi manga bel ro tlangwal ma hruai te hi an lo lam bun ani oma heng an khualwal te an mani ron puitu te hi nu khoya tangin an chan a thata ni mela tin an la chaw kher lo mai thei engpo ni selalal vet no ka hi kan chan chuakang atia sang chuan a chuan ke nichin atang to khan thil pakhat kalo ngai tu chara he thila hian engwanga in rol tamai nge kan ni ti hi ka hredu ani kan lau thang du la ron lan po hi ahun to viu chuan ka hria atita keijing a chuan lalvet no ka hian achapo mana muanga lal za thianga po hi in hriat angin apasal tha te diklo na zoka khodanga runa kho then khat phung bo ma somin tun hian thleng ta ania
kan in rol lo thei to lo lalvet no ka fanu te khan in mitala ni lom ni an thil tumpo in shevek to a tuna chuan kan in rol ngei angai to ni mi chapo te chu nu niamin an omanga midik lo te chu shemna kan peang ati vele a chuta ero an chet chua dan tur te po chu soi chun zom ta zelin zan lai vela chet chua an tum don ani mel hle mai zana rei zela keijinga te hizol bu ka riak ve mai bokin hemi zana ero khoma te in lama an riak ta zoka khualwalti taka mi puite hian enge anti an beng khon san lova engwanga chop chil deu taka ron kir le nge an ni po an hre hek lo an phek en ve vel mai ni ber hian alang zanlai thleng don nai towa lalvet noka le apasal tha zol darate an khon bol pani te po chulal mual sir kil dewa chuan an phuar hloma akianga mei chep hluin tlangwal som vel zat te chuan an veng bok then khatero an lo ching sek hloma then khatero la ti ve bar hlomin tlangwal pakhat chuan kei in lam ngai tuana riau mai kati kan na ber kan hlen chuak towa he khuwa hian enge kan la ti zel don atlangwal enge moza dam an lauma zebna kemo azave om chau an tir chuak khania enge moza an ron kir le bok thowa keini khualwal hetia min lo chhortak mai chu hria thiam har kati hle mai alo ti nuwa pakhat po chu ron tong chuak vele in adikani kan pasal tha po hi duwa in athama mani an thu soi then khat ka hriat ruk dana ngat phei chuan bel ro lam hi thiam lo zok ni in an pasal tha te ram chuak hian sahnu an zuya then omrama lut zui ta bokin heti lai hian hliam po an la hliam ei lovani ome ti chuan zo choi lam pasal tha te an ron thok chuak vele a an ni hian bel ro pasal tha te sahnu ron chui me khilo kap zui tamain bel ro lam hian an sahnu chui lai mek le an ram chunga tanga ron chuak ani thu an soya zo choi lam hian sa in sem mai po an nial lo lain bel ro lam hian sa zuk lu chu an chu tatlata zo choi lam hian an lo rem ti lo ani ome athu a chuan bel ro hi thiam lo zok chu an ni ngai chuan ka hria an mani tlangwal pakhat ngei khan min hril tlatani ati tamai midang te po chuan ngun taka lo ngai thla in pakhat chu aron tong chuak vele a chuti ani te phei chuan kei naktu khian ka ho nge don kan lal hne na dot an ron soi ti na ni a narbong nang khon bol min fa pati taka lalin hnai dewa kan thu hriat tak hi kim chang takin hrilla a tha takang chul lova ring kan rol ti na ni a an ni hian min lo pui to thin ma sela misual lama tran chun zom hi tumna ke chuan kanei to lo atita a midang te po chuan lo tui ni clear hlomin zol dara chu aron tong chuak veta thian teu in thu hriat zong kha thu di kani e an pasal tha khan ka sajuk kalu kha min chu pui ta tlat maya dik taka in ma chonin kalaka atlom ta ani an lal hian to ma la in min ron run renga tun kha kan voi khat ron tho chuwa ve na chau zo ka ne sin aron tia hailak tlangwal pakhat chuan alo ni tak chu nima sela tuna ero bel rola linaman to chewa kan thu ni to lo ti chu i hriat thiam angai don ani lo lung phang lo la in chua thainan thei to pero kan ron chua don nia atia chutian in biak lai chuan engma hre ve lo keijinga te chuan lalvet no ka te chu ron chan chua tumin ma an ron la ve meka lalmual po chu ron thleng chho to in mangsa ya chuan keijinga chu amel rula engtin nge ni don ati thop suta keijinga chuan sola sombor chawan ni so kafa pananga zolbuk lam khuin lo ngai chang don nia tin min lo veng pa anga lalvet no ka so he khuwa ta kan hruai chuak zetanga chumi hnu aero ti dan tur aron om chop mai tur anga yang atia apen chuak chun zom ta ngalani keijinga chuan thian teu min lo hre thiam lok teu atia lalvet no ka te veng tu hailak tlangwal te po chu ron hoi rual thap hlomin tunang huna eng ti tura ron kal nge ani an hre mai lo an hre thuai poina rin om
hailak tlangwal pakhat chuan engai du tak le lo ti dam dapin keijing a thung chuan khalai lalvet nokale a khon bol te khaka du ni anni kha ka kutamin peula ti chuan innun ka zuang ati tamai hailak tlangwal po chu hoi kual vel ruai in ralin an ron lu chil tamai emo ati man hiala nima sala engma mu ero anei silo hailak tlangwal bok chuan thiana ichiang meu mo anni hi chu kan ven him na hnuai om me kan ni aron tilea lalvet no ka chuan atlangwal ten an ron chan chuak don ta emolo ti in theilo hian aron hoi chuaka nima sela mei chengin achun keijinga mel ahan mu chiang chi ero ameng phok le mai ani soka tlangwal te jinga mi ani haulo min tha tum nge yang ron ti in hailak tlangwal pakhat chu ron pen chuakin tu chiang ei ni aron ti ya keijinga thung chuan khalal kha thil enge mozir tir tur kanei ani ati maya lalvet no ka om na lam chu pan phein lal za thianga hian inun hi azu hi iring reng am ni naktu khian I kho chung polu chilin inu pui fanau te salakai antum ti riem heng hailak tlangwal te hian engma ti thean nei lo an lal hian ilama tani ring ani chuan iti sual hle ti nani phot mai achan ber po lal za thianga nen hian hun masalama anni hi lo thokho to thinin ako yangila an lo in tran pui ton to thin ani tin ithil hu nei zong an la khom huna chuan heng tlangwal te nge po hi adu am ber anni don ti riala ka chan chua cha chui du lo chi amo a han ti lea hailak tlangwal chuan thiana ka soinon leang anni hi kan ven lai an ni midang ron lan ma in kirle ta la inun kan zuama na akoi zonga thu iron kalpui le ni zongin idin na hmuna khan itlunga lang aron ti changta faka keijinga ero ching wangin boru ka hip wanga thli po churon thovu kuvukin an mei tua al hlu po chu thli thovu kuvuk chuan ron chemin omzenei lo chuan a al phelu lupa keijinga chuan zoi saphian sarthli ati supa hailak tlangwal te po chuan an kiang le chevel thiron thota vuk chu makti takin an han thleka nima selatun thlimu thu aom silo keijinga chuan engtik line nge chemalo hum ti tu mainan mulo hailak tlangwal te mo in ring in rol hau lo na tura ring in rol tani in ring ro atita aw chuak po chuan thina rim anam tlatani hailak tlangwal te po chuan an ma ading tlangwal sang lam dar pharmoi takle dulphir fuan mai fekrat mai boxi chu ngun taka melin an vai chuan an ding chuak ta hloma an chem te po chu nget taka hum chun zom ve ta bokin an rin dana ero midang an ron in rolan ring ani keijinga chuan in ring toem atilea hailak tlangwal chuan ringe in chirlak suang che kan chau chuan ni lovin in chau chua zo kan ye alo ti ve maya tlangwal somin pakhat han beiron em chu an hre ve hle du than tur dang ero an nei chuang silo keijinga chu malam pana dok chuak puatin hailak tlangwal po aron cha chuak ve nga la thlayang chuan fialo ruain lalmual achun pochek bok hailak tlangwal pakhat masabera om chu tre thotin achem hum na ban chu makti mel fe hian amel tloka anthil mu chu tre pui thot hlomin midang te po chu an ron cha chuak ve ngal ache chuang masa apiang tero an ban an ke an lu abunga ni de ngal mai atopa pakhat aladama keijinga chuan thisen kai hnuang chung hian thiana min ma chon don nge ikal son don ati chang faka chu tlangwal chuan tol love atule ka thian te rual hian mi thi kholam kapan mai tur lani aron tia keijinga po chuner sakin ani o ti le che thu ta ruala zan thi malo ni kher bok nen keijinga chu tu mai nan mu man lo ache chuak thu tero an mu ve thova an mu le a ero hailak tlangwal ngonga nunglama tang chuan chem chuk tu in iming soi ro le ati vot taraya
hailak tlangwal po chuan zam lo ti hriat tak hian lian pora ka ni alo ti maya keizinga chuan mithi khuwa karon loi ve huna ngak hlel takin min lo muak don nia tile achempo tola ruala lian pora po chulal muala chuan apum tluk ta a keizinga ero ala chol lo lathi chi alo ta chu anvaya lu tan sakin lalmuala thisen aluang ze izui to a alo mutu lalvet nokale akon bolte pasal tha zol darame upo chuan keizinga chu makti takamel vungin lalvet noka chuan ani hiani sarthli pasal than ti ngai mai chu kan lo hrelovani ati chuak ta hiala keizinga chuan lalvet nokate an phuarna chu phel zungin mangsa ya chuan man moro zolbuk lama thom om tlat mai aron tia chuta ero an hlovang ni hau lovin chung bel ro tlangwal te tha ala hun lo nia an hria ta wang zokin lalmual po chu an chua san ta ngala karlova kho chung po chu chua san thuain lalmuala thom rile hluai thin te po chu thom dang chil tu tur aom lo boka an hra chiang thei hle lalvet noka ero atirila athil mu tak te khan atham ni nge turani akhur lok renga chan chuan ni ti po in shema sela alom chuang hau lo lom na chi ani tlat lo atin ni thuimoi tok ta kan kal hnuwa zol dara chuan thil om zia azot ta thuaya keizinga po chuan zo choi khotlang walte ron puituma ron chuak an ni thu tele an lal ngein a hno chua thu te a soi fai ta veka zol dara po chuan an lal vet no ka chumel rulin lalpa an thu hi lo zom ni ta la chuan khang kan tlangwal thi ta te khan an nun hlutak an chan angai kher lo tur hiania ilulul wanga heng thil thleng ta hi ani tolkira hun ti po ka hril sia thui oi du lova lalini i hrehlur ringota heyaro ka tiamang che khuwa kan kirle theiani zongin ka pem san don che ti lo hre don ania ati ve ta hiala lalvet no ka po chuan a pasal tha chungai dam dil ve bokin om zia ero aom to lo zol dara chuan ngoya chu tlat to keizinga chuan tuna hian zui in ni don keini ero ngai tuom kan ni lo itlangwal tam zok i chan to a kho chunga hian tran lo kho tham in om point karing to lo anon zui ngai don chewa hailak tlangwal ba ka a u naw lalvor sa ta khotlangwal zarual te meu anron thok chuaka anron lu chil le ngai don cheu chu hun chu khowar hun hi ani deuh to mai bok khupa ngai dam midila ni ero chuan heng in mel ma te zong hi an va in ka hne sakang che atita a lalvet no ka chuan min hne sak don ani phot chuan ti in keizinga ma ta ka chuan a bok khup ta a kathil tia ngai dam ka di le ati chuai taraya keizinga chuan atoke he thil hi ka du berani lo nima sela hei hi ilo reng to don nia lal ni mala i mishing puite chunga ileng lo i chapona ahuna i hli thiam chuan lal dikle fel tak i ninge yang ti ka hretlatani atia lalvet no ka po chuan tuna chun ka thla muang ta huai mai sarthi pasal tha in ne na min chan sak nge do ne in lal ne na po lom thu soinan sial som ka pui chuang ti ka tiame siala na chuan min khum zo an om ngut lawang engpo ni sela engtin zel nge kan om don le hantidam dapin keizinga po chuan zol dara chumel rulin pasal tha kan ralbei min lo thlir chakem a hantia zol dara thung chuan chaklo in kianga ral ka be ve jok don ani aron ti ve boka mangsa ya chulo in rul ve ta bokin khaile bel rolam hi anron cha chu khar toin karing lo hailak lam te po an thinarim hle to a thinrim tur berero anlal khani don an tlangwal te hi kan lo ma chona ni lo zongin zo choi an kai ngei na rinom aron tia chong se ya chuan chuwang tak reng chuan ani heng tlangwal te hi kan lo tha ve ka tul tang ni atia keizinga po chuan tuna chuan thinrim takin an ron cha chuang nge yang kan lo biruanga kan lo chang mai don nia tu main silayan ka man tur ani lo ti ve bokin an in sem dar hloma zol daramak ti deuh chuan kan tlemang reng sia
hetia kal dar lo hian khom zokin omta ila kal fal deuh kan lo thlir ngau tura kalo in ngai mai asin atia keizinga chuan nui suk pa hian lungai mata che mani to ka tu ma ngai tuam kan ni lo tura nga yang atia insem dar zui ta ngal bokin reilova bel ro kho chunga tangin tlangwal rual khat somnga borvel zet tur te chuan kot chualam chu anron pan ta ngala khua lavar chiang lo kolero aeng uar to thung kot chua chuan in nga khom po ni chuang lovin anding khoma anwalu pa ni ngai tur chuan kan mel ma te hi zo choilam an ni ngai don ti achianga an kalna lam tur po achiang viau mai an mi puite hi an tlan chiat san hau lovang tin an hnuwa taman ni lova sompo an tlinarin omlo chuti rualin kongshan an zo ve thei thova chu wangin mual hi kan hual don nia man mo ta ka tlan sia an ni ngai poinarin oma kan man mo deuh mai don nia atia asoi zo hnuwa ero nga khotlai to lovin an omna mun po chu an chua san ta nga lani keizinga te po chuan chung tlangwal te chu chik ta kalo melwang wang hlomin mania kal rang vekan nia bel ro lampo in hlat chuang si lovin chulai mun chu an ron tuam pheya keizinga chuan apia dewa alampan tlangwal pathum te chu chiang ta kalo bi reng to in aom na thingkung hnuai an ron thleng don ta mo tia azuang thlathuaya le thlen thlak ma in achema vai chuak puata akut veilama aken mauzum tongchen vela seipo chu atum thlak rual chi chuan avom chuaka chuta dok phei fuwa in tlangwal pakhat lu achok sak le tangal bok amauzum vom chua chu tlangwal pakhat ngong taka vatlum lu throin aphoile maya midangin an mu empty athli thlai le zat nuwa thingkung kara chuan atol lut le tangal bok mang saya le chong seya rang chuan ate po chu an zai hoi hle mai re ani lo bel rolal vorsa ta tlangwal te chu mit khap kar lek chungin an thu zo ta der mai khua po chu ron var chun zom ta bokin kot chua sir deuh birulaya chuan an thu khom ta hloma zol dara chuan in kiangaral norzet zong tlangwal chua tirangai om rum hle mai kati ti in nuama ti mel hle mai lalvet no ka chuan keizinga chumel ralin poi kati hle mai loring tok chani ila katlangwal te khan nunan la chan lo tur hian ya kalu lul wang ani lo ti in akhon bol pani om ve te ero an langoi reng thung sang chuan a chuan ngoi lok te u kan lampan aron kal thom ka hretat mai ti in ama chu dak chuak dak daka tlangwal somnga chuang dai tur hian kot chuala man ron pan me kani pakhat chuan ringleng long hian zo choi ho mai chu an lal kan thian ten an man huna zat chuan an kholama an nula tlangwal la om chunte an lal fanu te nen lamin kan kuta an om tong ron tilang langin mang saya chuan keizinga chuamel rula ruaman nai nem atia keizinga po chuan neye loti main an ngai chang ta thapa chong seya chuan keizinga lu ron khon fok pa in soi ve mai lamole ron ti in keizinga ero aner saka ti hian an mani tok zong son kan chuak phei ve mai don nia somnga bor chawan ni to so lo ti mai in zol dara chuan phok fe hian kan in lanang mo aron tia keizinga chuan ni mai e icha ran phot chuan an hnai man hau lo wangche mautlu khat vela hnai an ron thlen tika kan lang thut don nia sola chiang takai en chuan chempo an hum lo so lo ti in zol dara chuan an la hum nang an ipan da vek bokang chumole lo ti in keizinga chuan an phorman kher lowang lo ti mai in zol dara chu amel le rula uzol in lal le khon bol te hilo veng him mai ro kan che ta phelpal theya helai birulaya hian in lo om don nia che chua hun ero in ron samai tura nga yang atia zol dara po chuan kalo vengang cheu fim khurula lo ti ve bokin mang saya ero aphur to lutuk chu akuta khur chuak hiala chong se chuan
kha ikur khang lang elo ron ti mai rengin mang saya chuan a kut chu amel vung vunga nau sen kut ang maya in khur khang lan chu le ti thop sutin mel matlang wal te po chu an ron nai to hle mai mautlu khatvel chawin adang ta tia keji nga chu adok chuak thuta engma soilo lo in ring ru ti po a soi san lo anai masa ber chu tlan pel fuwa pa in adul thuara achema vai phezoka chutiang zelin akianga tlangwal pakhat po chu amal puibung mok khopin achem apa ne na tanga aro chun tak midang chem ai polian le hlai jok chuan asa saka tolrem zungzungin akut veilama amau zum ken po chu virtual pa in a hol zok zoka tuman anron nai man meulo an chem po an phor chuak man meulo mang saya teron lan ve ma in som ni lo liam athat der towa ala du tok lo tlangwal pani chuan intiam rual ang shimin keji nga chu sir lam ve ve atang hian an ron zuan rona keji nga chuan ama tlangwal pakhatin ronsa atum na chu lo kun niam zavin achempo avai phefua achet ran e mawangin chu tlangwal po chuan achem vai chua ala let le man talo alubung chu lei chara lir tatolin chulai muna chuan thisen aluang ta zu mai tlangwal pani in ron zuan ron antum na po chu keji nga chuan malama tol pheidorin an ron zuan fu man teuhle mai amau zum chu vom chuakin tlangwal pakhat ngonga avatlum lut soya pakhat jok po chu zuang dok zokin hailak tlangwal chem ron vai chuan a ban re ka chuan lo man sakin a chok sak zui ngal na tur reilo alu a chok sak le tabok keji nga chu hoi kwal velin mang saya tlangwal panga zetin an lo hual me kani ti awa mu thei mang saya la ama tlangwal pani te chu bo chilin acherang em khera an khoi ve ma in an lu tan sak mana nima sela hual be me kani ti ain shelo nge ruam man na danga nei ti po hria ta ni lo keji nga po mang saya lama tol phei fuwa in atlai thel zong ani tlangwal pakhatin mang saya sir veilama tanga ron sa atum na chu achem mang ve kalo dangin tlangwal pakhat oma chuan atlo nginga in siam ram zui ma sela anung lama tangin lalvor sa ta buan chak ti hriat tak chuan taltum aken lai chuan mang saya chu alua aron vathoi fuwa abum kim talo pai zui chuang chuangin alet ta hlol mai keji nga chu rang taka chu buan chak palian alama dok phei fuwa in chu buan chak po chuan keji nga chu lo mu in atal tum bok chu aron vai chuak le nima sela keji nga ta nero amuang shat zong ani keji nga chuan chu paliana ama chen vel tur nima sela thaulam shat solak thatur ti hriat hlia na ka chuan achema vai phefua apalen ang bokin ator po achel hle ni mo atluk pui mai bik tlat lo atal tumbok churon vai chuak le in keji nga po avai fu teu hle azak nuaya tol lu zavin asir dewa tlangwal pakhat ama ron sa tum tu chu athei to pana chuan a oma atlo ngenga rang taka virtual zokin achempo avai na thokhat le ni mo chu palian alu po chu ataksa nen ain zom talo ataksa ina den tur ang aden ma in athi chiang le to zokani solman alanilo asir ding le ve ya chuan anlaron boron ta tho mai ake che diklea ama chu engtiang chin nge anron nai to ti le tunge ron nai jok ti te engtiang in nge ama chu ron bei antum ti te chu achut phaman veka chu anun puma azir kha ani reng bokani tlan chatur ang mayalan chang aneya mel malam chuan ron bo chil antumin anai le thut thuta achem pui po chu thisanin abual hu vek towa ala chel nget hle thung atak sakhoi lai mai po chu amang thiam em veka akiu te po chuan nai chil deuh takaron bo tum tu te chu angok le sok soka an nai chil man me lo zong ani sang chuan a po chuan maya thisen kai nuo chung hian
Kila mi puin min thlir thu pania atia ke zinga chuan amaron pantu te pani chu an mani tok zonga tlan phei fuwa in a hnai zokin chem aron vai chuak tur chi achu a chem phe zokin a chem hum na ban a chok sak zoka ban bungin leaden ma havin alu zok chu ari zok miaw awangin leideng masa atang ta zoka pakhat po chuan a chem ron vai chuak ve bok ma sela a hnung lama ke zinga atol lut man tlat a chem chu apia dewa tlangwal pakhat alam panaron tlan phei mek lama chuan vom phein chu pa chala tak chuan chem chu ava in thiat tawa a atluk pui ngal tin akianga tlangwal pakhat anu chon tak po chu in her hmutin alua achel loka chuta akonga chel zui le in kot chualung do chuan a thei to pana chuan avom pheya chu tlangwal po chu kot chualung do tak va in so chorin alua so chiang em khera tulum meu point ataksa chu alua chak to kherinarin omlo chong se chuan mang sa ya chu lo buai pui zung zungin rang chuan a thung chuan midang anlaron in lan le do nem ti ngai changin mi pui ma chon zong chuan alo dinga mel po chu thi senin bual hu zui to in ading ka kha akut ding lama chem la humin ala phur mel hle ke zinga chuan mang sa ya chu pan na in amaya ahan ben sak thota chuta mang sa ya chu ron har zokin mithi kuwa khoilai hmuna bernge kanom aron ti chuak lola chong se thung chuan I thua ka tlem ve to nen vuak dar sak antum mai chachu ka thana hle mai lo ti ve bokin ke zinga po chu ading chuak ve le ta a rang chuan a kianga chuan vadingin mi puilam chuan an lo thlir thu loma tlangwal dang te po chu la om ve bok ma sela tuma ron chet chu tum an om mel lo ke zinga le rang chuan a chu ding ka kha in mi puilam po chuan eng an hrian ni mo an la ron thlir thu renga tlangwal then khat hriam keng te po chu an ding ve ran bok rang chuan a chuan eng tin nga ni don ti in ke zinga chu a zota ke zinga chuan lalmol kan pan mai don nia he thil hi helai hmuna nge hian mor kan bok fel turani atia mangsaya le chongseya zoldara le vet no ka te po chu ke zinga kianga chuan ronding ve ta bokin ke zinga chuan min ron zui ro ti in ma hruai ta a chutia an han kal chuata ka chuan mi puilam chu an lo tol duala thisan an kai nuanga ruang enge moza kot chuale akam vela alet rem rum to a lathi chi alo liam pui tuar ban bung ke bung ti vel ta chu rum le hak thin bokin mi pui te po chuan pui an ngam mai lo ke zinga po chuan amita len kual na sa hle mai mu mai na ya tum lo hle an kal zela an hai ta ka ero mi pui lam chu lo tol son dual hlomin tu main ke zinga mel rei tak an mel rei ngam ta hau lo thlia thovuk vuka mi puilam po nai ngam tak tak si lo lat du chuang si lo hian hnung lama tangin an ron zui ve zel boka lalmual po chuan thleng chhota lalmuala lal le a khon bol te chu lo ding khom far hlomin lallu ka do sanga lalnu le afanu dar tlei pui te po chu an ron ding chuak ve bok ke zinga te ero an mel alang chiang to lo hle a thisen chuan bual hu vekin an rap om hle to zok ke zinga chuan lal za thianga chu pan phein lau mel taka ama lo thlir reng tu dar tlei pui po chu a han mel zawa poimo zok thil dang a om mio wangin lal za thianga ma taka chuan avadinga lal za thianga chuan ke zinga chu mel rulin engwanga kamitang ron chan chu ngei ni lungchuan tlangwal ni khani in soisia enge thilom je hi ti ina zota ke zinga chuan tu po ka ni thei I thil ti diklowa hremna petur chein he mun hi karon panani I chapolu ata I pasal thate diklo na po mu thei lovin zo cho I runa ila du tok lo I run chun zom zela du ngat sela an chimi vek thei cheu ti po I hria nima sela in chunga mi thatna te chu haiderin khodang puina mangin tun I thleng ta ni
he thila hian inchirna chete tali neem atita a lal zathianga chuan hailak pasal tha kha ala om ve ti achiang boka nuide uvur vurin kalal muala nge shemna pek min tum chu nia le tlangwal I huaisen hle mai nilo I mol hle ani I theina lo sang viu po ni ma na ni ma sela han hoi kual deute ka tlangwal tele kanau kho tlangwal ten an hual vek to chati I mu thei nge yang tin hailak pasal tha khual thang hailak ke te aom ve lai ania I duang chuani che hau lawang ka thu oila khalal khaka kutamin pela ti chuan nuam satakin ka thi ti rang che ati vele a lalvet no ka churon in rol ve ta bokin mitenom nang hian engwanga ka wang khuwa ron run tlat nge ini ti hi ka ria sin engti khotika ma kanupui hi inei ngai lawang chu chui lo hredon nia atia chu ta le lal zathianga chuan a thin rim na athuk thei ta hau lo mai nanglal phua chop kanupui tura ka biak felsa vekto min chulu ya nilom ni kha thila wang khan semna itong don khom mai I mu lai nge in inupui chu ka tlangwal ten an ron hruayanga meya ka neyang nangero ka sala yom kumkhua to thungang ati tamai lal zathianga po alo duai lo a khanglang chuan kanupui hian nang hi pasalatan neya tum reng reng lo che adu lo chung nei lui I lo tumani lom ni tin ke hi sai lo lal ziding kania nang ve kha engi ni le tunge lal phua chop ti ai ko tak chu ron ti in sila chak phar phara mi puite po chuan lal mual chu hual chuak vekin tlangwal te po chuan in ring takin keji nga te chu an lo mel ran ve boka keji nga chu lo in rol thua in atok ria lalvet no ka ma a hian ngai dam dil la irun le to ngai lawang ti chia cham bokla ti chuan inun ka zuwa sakang che du than na chu I thu ni boke han ti le in lal zathianga chuan hailak pasal tha chu mel zavin he tlangwal hi tu na than ngal ro I thatani zongin kasial som kapui chuang che atita hailak pasal tha po churon pen chuak chat chatin kejinga mata ka chuan aron dinga tlangwal kan thian te in lo that nual to lal zathianga min ti tir ani awang ni hau lovin I thil ti ta ka wang zok khan inun na kala don ani pasal tha khual thang ngosa ta ka ninga ye mithi khuwa I loi lu huna ka ming hi I lo chin chi reng don nia atia kejinga po chuan sarthli pasal tha kejinga ka ninga ye pasal tha ka thu oi mai la he thila hian lo in rol su ka thu oi lo ani poin I du emo du lo emo mithi kholama pu pola thu izom tho ngai don ti riela lo ti ve ngatin pasal tha ngosa ta po anui suka kala thiyang ni ma sela voina chuan ni love ti le che thu ta ruala kejinga sir vela ma chuan dok phei zokin a chet po a cherang ve hle mai kejinga chuan ngosa ta ron dok phei fuwa chu lo muin chemaron vai chuwa ma chuan ngosa ta ngong zona tak achem chu lo vai chuak ve bokin cherang jok ta chuan ngosa ta lu chu achok moka leichara chuan lir thatolin mipui thom aringal hata papakhat chuan hailak pasal tha kha che chuak masa atanga chempo vai chuak masa ni lom ni engtin nge sotlang wa son alo chet khalman ron ti chuakin arol po aring thle mai ni ma sela la top mai lo kejinga chu a thian tela ka tanga kalfal ani boka midang tan puiman ani talo tlangwal panga chuan kejinga chu sa hlum ngai tumin anron boron ta a kejinga po asir dinglama lo tol rem thuain pakhatin ron sa atum na chu alo kun hiam sana ala che chuak du lo boron ani miau maya tol rem le te in achem po chu akong sula avai chuak ve ta boka chu vele na tak tuarin tlangwal pakhat chu achiang hal thota che zui tura omlo rang tak boka ding chuakin kejinga chuan apia dewa chem ron vai chuak le chi chu pan na in azak nuaya alut phei zoka
chuti rual chia chuan chu tlangwal kawng zawn vela a chem hriam tak mai chu a pot tolh hroi bawk chu tlangwal pawh chuan a kawng veilam chu dom ngal chatin a thing thri hnoka a thing thri reilo a lu chu lei chara chuan a lir thlatol mai engtik lai nge chu tlangwal ngawng zawn a chuan keijinga chuan a chema vai chuati an hmu man lo tlangwal dang pahnih chuan an ron bawchil le ngal wang pawh anima na le keijinga ero a ha ve theilo emoti mai tur hiania tlangwal pakhatin chuk zawng a ron sa atumna ban chu lo chhok sakin a chem pawh chu leia thlen thlak ma a lo lak sakin ama chem ngei hmang chuan chu tlangwal lu chu a chuk sa ta zawka chuta rang lutuk tak maya in her ngutin atuk zial sama thofua tlangwal pakhat chuan chem ron vai chuak ve in a ron fu teuh hle nge ani keijinga pawh chu in her ngutin chu tlangwal ban chu a kuai her loka a hnunglam atang chuan chu tlangwal ngawnga chuan a chema chuk tua zuya zet ngam na chi ani to lo lalza thianga chu rum takamel chung hian lalpa min fia leila du chevem hanti vot rain a chema potol hroya chu tlangwal pawh chuan a ngawng chu dom ve bawk ma sela thisen chu chik thotin meiche ho chuan an mit an hup ta ringota nichin maya ron tong chuak pakhat bawk khan e khai le mihring pawh ni chiemoni le khatiang em a cherang kha an om thei dawn em ni ron ti chuak le in midang te pawh chuan an thil hmuh mek chu an oi lo hial zawka mu ve reng te chu in hril ru sap hlomin an pia dewa tang chuan du tok to ro le ron tiri an hria an va hoi phei chuan lalpuan bat pakhat le akianga tlangwal somni rual vel zet loading te chu an va hmu theia keijinga ero ner sakin avaron thleng hun lo vemole ati thop suta lalza thianga chuan rang takin chu lal chu ava pan pheia ahun takai lo thleng chi ani he tlangwal himin tha sakram ro ti in tlom po asoi thei to lo lal thang du la chuan lalza thianga chu mel vung in engma hrelo ni mai om hian enge thleng mek hi kot chuale a che vela khuan engwangin nge ruanga le reng runin tok ta emoti in kan ron man mo ngam talo hial zoka mi puilam la helai hmuna an lo om khom veka dai maya ruanga le trem rum boka thil thleng hi kim chang takin min han hril hmasa ta che atia chun zom le zel tur